Zovit kan lo kir leh tain zavain chibai ule. Tun tumah chuan crime lungchhiat thlak tak mai kan ngaithla dawn a ni. Facebook hi tunlai khawvelah chuan social network lian ber te zinga mi niin thalai te mai bakah nu leh pa te thlengin kan hmang nasa hle. Status thlak avanga inngaizawng leh nupa inkar chhiat phah ta pawh sawi tur kan awm nawk awm e. Tun tum video ah pawh hian FB status thlak avanga inthahna hial a thlen dan chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Hailey Jones-i hi kum 26 mi niin fa pali nei tawh a ni a. Amah hi hmeichhe fel leh rual pawl tak mai, midang tanpui nuam ti mi a ni. Amah hrechiangtute ngei pawhin a tum hmel hmuh tur a awm ngai loh thu an sawi hial thin. A naupan lai hian a thar a hma kan ti dawn nge? Tleirawl kum 13 mi lek a nih laiin ngaihzawng a nei tan der mai. A bialpa hi Brian Lewis a niin hetih hun lai hian Brian-a hi kum 18 lai a ni tawh thung. An pahnih hian an khua funfair neih tuma intawng an ni nghe nghe a. Love at first sight an tiang deuh hian an inhmuh tirh phat atangin an induh tawn nghal em em mai. An thiante ngei ngei pawh hian an inhmangaih nghal deuh chawt niin an sawi a ni. Hetih hun lai hian Hailey hi kum 13 mi lek e ti lo chuan bialpa a nei chu a la serious ve em em mai. Chutiang bawkin Brian-a pawh hian Hailey hi naupang enin a en lo a ni ber ang, a duh ve hle a ni. Hailey chhungte hian an fanu ngaihzawng neih chungchang an hriat chuan tha an ti lo hle a. A la naupan chu thu hran. Ama kum rualpui lo lutuk tak mai, a ngaizawng tlat bawk si. An duh lo tih an lan chhuah tir chuan Hailey rilru an ti chawlawl mai mai ang tih an hlau ve bawk si a. Khap em em si lo. Veng thawng ruang reng tak si chuan an en deuh tawp mai a ni. Brian Lewis-a hi a chanchin hriat tur a tam lem lo va. Hriat theih chinah chuan a nu nen chauh an cheng dun thin. Tin a pa chanchin hi hriat tur a awm lo. A nu hian pasal a nei lem lo niin a lang bawk. A nu nen chauhva cheng nge ti lo chuan an inkar a tha lo thin hle a. An nufa hian ni khat chu an inhau chiang mai. A nu thinrim chuan Brian-a chu a hnawt chhuak ta hial a. Brian-a hi hetih hun lai hian kum 20 pawh la tling lo. Hnathawh la nei bawk si lo nen. Belh tur dang nei mai bawk si lo. Khawlaia riak te ringawt mai a ni awm e. Hailey chhungte chuan a chanchin an hriat chuan an lo khawngaih hle a. An fanu nen an inngaizawng tih hre tho mah se an inah hruai hawngin hun engemaw chen an chen tir ta a ni. Chutia inkhat an chen ho takah chuan Hailey pawh a hlim khawp mai. Hailey chhungte pawh chuan Brian-a mizia an hriat chian takah chuan ralkhat an hmuh ang ngawt a ni lo tih an hre chho va, fel an ti ve hle a. A bula awm nuam an tih mai bakah Hailey chu a hmangaih ve tak tak an hriat avangin an duat hle a ni. Hun a lo kal zel a, Hailey chu kum 60 mi lek a nih laiin a rai ta tlat mai. Hetih hun lai hian a zirlai pawh a la zo lo va. Mahse Brian-a chu a hmangaih em avangin ama hun hu phurh awm hle mahse paltlang turin thutlukna a siam ta tho va. An pahnih chuan chhungkaw din tuma inbuatsaihin an hlim dun hle. Thlakaw hnuah Hailey chuan naute duhawm tak hringin innei chiah lo mahse chhungkua ang tak takin an cheng ho ta a ni. An thawh thei ang ang chu an thawk chho ve mawp mawp a. An sum thawh chhuang ang te chu khawlin an inkhawl ve deuh hnuah Hailey nu te inpiah lawkah chuan an indang ve ta. An indan hnu hian fa dang hring lehin kan sawi tawh ang khan kum la naupang te in fa pali lai mai an nei hman a ni. Hailey hi sawi tawh ang khan midang tanpui nuam ti mi a nih avangin an khua care center a thawk a. Chhungkaw pa ber Brian-a lah hian hnathawh mumal a nei thei si lo. A hnachelh lai a thawk rei thei meuh lo. Hmun dang dang a tap kual a. Hetiang a nih avang hian sum lamah pawh harsatna an tawk chho ve ta fo mai. Fa pali lai an neih tawh avangin an khawsak pawh hau tak chho hle si a. Hailey Care Center-a hlawh chu an chhungkaw ei bel ber a ni deuh tawp mai. Amaherawh chu nupa inngeih leh hlim thei tak an nih avangin sum lamah chhuan tur nei lo mah se an hlim em em a ni. Tleirawl lai atanga inkawp tawh nia avangin an thian kawmte ngei pawh an inang tlang hle a. An khua papah chuan an thiante nen inhmukhawmin hun hlimawm tak an hmang ho thin. Mahse hun a lo kal zel a, hlim taka hun hman reng chu a theih loh chang a lo awm chho ta. Nia nupa inkarah hian han inhauh chang chu a awm teh meuh mai. Amaherawh chuan ni nupa inkar hi chu an buai dan a dang deuh. Baina hian a upa zawk chan chang mahse Hetia chhungkuan indan takah chuan ze tha lo tak tak a neih a rawn phawrh chho ta. Mut swing a nei nasa in thawk leh khatah mut a inthlak thut thut thin a. A hlim viau emaw tih lai hian a mut off thut avangin tawng duh loh te a ching ta hle. A thian kawm te ngei pawn a zia hi an hre chiang hle a ni. Hetiang a nih tak rengah chuan a nupa inkarah pawh inhmuh thiam lohna awmin khi a awm chho tan ta. Tumkhat chuan nupa chuan inhauin an thinrim tlang hle a. Ni dang ang lo takin Hailey chu a nu te inah tlan ve nghe nghe. Mahse nupa in ngai tak an nih avangin ni rei lo te a hawng leh ta a ni. Amaherawh chu Brian-a chuan a zia thlak em avangin a hman ang thei tak tak tawh lo. Hailey chu control a tum ta tlat mai. A nupui chu sum thawk chhuak tam zawk ni mahse an bank account in ṭawm a khawih chet A phal ta tlat lo. A phalna la hmasa lo chuan Hailey hian sum a khawih thei miah lo tihna a ni. A lungawi thlak loh viau ang. Mahse Hailey hian Brian-a hlauh vang nge ni? A thu ang chuan a awm ve zel a. Hei vang hian Brian-a chu a inti thu telh telh emaw tih turin a awm chho ta. Hun a lo kal deuh va an bank account control mai chu a duh tawk leh ta lo. Hailey hnathawh lai chu Thawh chhunzawm a phalsak lo ta hial mai. Hailey pawh chuan Baina chu chhungkaw pa ber a nih nangin a thusawi a zawm lo ngam bik si lo va. A hnathawh lai chu nuam ti viau mah se a bansan ta ringawt mai a ni. Baina hian Hailey hi a ta hauh bur a, a tel lo leh a hmuh phak lova awm tir chu a ngai ngam lo a ni ber mai. Hailey chuan sum a thawh chhuah theih tak si lovah chuan A nun chu chep a ti hle. Suma thawh chhuah lai ngei ngei pawhin ama thuin thil a lei thei lo a nih kha. Hna an thawh loh ngat phei chuan a dinhmun a hrehawm hle ang tih chu a hriat thei awm e. An chhungkaw khawsak a hau tak ve si. Baina ber lah chu hnathawh mumal a nei thei bawk si lo. Eizawnna kawngah an tal buai chho ta nak mai. Hailey chuan awm mai mai thei a ni lo tih inhriain hna dang a zawng leh ta. Baina pawh hian an harsat zia a hriat avangin a kap zui ngam ta bik lo a ni. Hun a lo kal zel a, Hailey chhungte pawh chuan Baina zia inthlak chu an lo hai bik hauh lo. Ni danga thinrim ngai lohna a thin a rim zel mai. A fate lakah ngei pawh a dawh thei lo sawt hle a. Naupang ninhlei rual an lo ni ve bawk si nen an han ninhlei chang chuan Baina chuan a ngaithei lo thin hle. Naupang chunga thinrim han hrik tlak vak chu ti chiin a hre si lo va. Hailey chungah chuan tuanin tawngkam mawi lo tak taka an khumin a hau chiam zel a ni. Sawi tawh ang khan an inngaihzawn tan tirh hian Hailey hi a la tleirawl tan ve chauh a nih kha. Brian-a bak hi a nunah midang an awm lo hrim hrim. Hetiang hi ni mahse Brian-a chuan Hailey chu a hmusitin Hmeichhe lep chiah leh kawhmawh bawl tak angin a an khum fo mai. Amah lo chu midang a hmuh tawh loh tur thu te, midangin an iai tawh tur thu te sawiin a an khum chiam zel a. Hmeichhe khaw lo nu ti tein a ko va, amah koh mai chu duh tawk lovin a fate pawh koh dan zirtirin zawm loh tak takin a siam thin. Hailey pawh chuan hrehawm a ti thin hle a ni. Chutia pasal berin a tih duh dah tak em avang chuan Hailey chuan a rilru la peng turin FB account a siam thar a, Baina chuan a helh khawp mai. Hmang lo tura han tih ngawt chu a hreh ve deuh bawk si. Hailey-in FB-a thiante a be thin chu ngai thei lovin a mi biak zawng zawng te an thusawi te chu hriat vek a tum ta zel a. Hailey chuan a thiante bulah Thuruk han sawi chang te a neih thin avangin Baina khawsazia chu a ning chho hle a. Tichuan FB avang chuan an inkarah buaina lian tak a lo awm chho ta a ni. Baina lah dawhtheihna nei tlem em em mi a lo ni ve bawk nen a thinthawk thut chuan Hailey phone leh laptop chu a vawm chhe ta vek mai. An chhungkaw khawsak harsatnak a laia Chutia phone leh laptop han invawm chhiat sak vek mai chu a thinrim thlak ngawt ang le. Hailey chuan Brian-a chet dan chu a hlau hle a. Hailey-in a hlau tih a hriat takah chuan Brian-a chuan a chungah thunei ta riau va inngai ve thung. Hemi hnu atang hian inhrosak nan a hma a la tih ngai reng reng loh. Inchhung bungraw tihchhiat a ching chho ta zel. An oven te an bang te chu a hnek chhe nasa hle a. A hmaa chhungkaw hlim thei tak ni thin kha pa ber dik lohna avangin hremhmunah chhungkua chu an awm chho ta. Baina chuan inchhung bungrua a tuan mai chu a duh tawk leh ta lo. Hailey chu kut thlak a ching chho leh ta. Mipain hmeichhia kut an thlak chin tawhah chuan thil tha a thleng ngai lo hrim hrim tih hi hriat reng a pawimawh awm e. Hailey chu inchhunga kut thlak mai a duh tawk lo. A chhungte leh a thiante hmaah ngei chuan kut a thlak ta fo mai. A mualpho thlak em avangin Hailey zak lutuk pawh pawn a chhuak ngam ta mang lo va. Hna han kal chhuah bak chu inah a tawm ta tlawk tlawk mai a ni. Baina ruala papa han kal ve pawh a ngam tawh lo a ni ber. Chutia ina tawm reng takah chuan a hma ai sauhin FB-ah pawh a lut zing ta hle. Tin amah hi hetih hun lai hian kum 25 tling ve tawh a. A rilru pawh puitling chho ve viau mai. A hun hman dan tur ngun taka ngaihtuah chet chet chuan Brian-a chu a tan mi tha lo a ni tih a hmu thiam chho tan ta. Inthen mai chuan pahnih tana tha zawkin a hria a ni. Hailey tan chuan FB hi a hlu hle a. Brian-a hriatpui lova a thiante leh a chhungte a biakna ber a nih avangin FB-ah hian a harsatna leh a rilru hahna zawng zawng te chu engkim a sawi thin a ni. Tin, Brian-a hriat loh a ruk thei ang berin a online thin bawk. Chutia a ruk ralah che ta fo chu Brian-a pawn a hai bik hauh lo. Hailey chuan ngaihzawng dang nei ah ngaiin a ring hlel hle a, a man chhuak thei bawk si lo. Thil dangah a thinrim hrik thlakna tur zawngin an chhungkua chu an buai ta reng mai. Kum sang ni pakua lo her chhuah meuh chuan Hailey pawn a rilru a siam vel ve ta. Brian-a chu then ngei a tum fel ta rup mai. Sawi tawng khan Hailey nunah hian Brian-a bak hi mipa dang an awm lo hrim hrim a. He thutlukna siam hi harsa a ti hle ang tih pawh a rinawm a ni. Hetianga thutlukna a siam mai danah hian Brian-a khawsazia hi a hne tawh tak zet tih a lang thei awm e. February thla kum sani pakua khan Brian-a chu titi puiin pangngai taka inthen a duh thu a sawi a. Hemi tum hian Brian-a hian engtin tak nge a dawnsawn hriat a ni chiah lo. Mahse mi zia ngaihtuah chuan a thinrim lo a rinawm loh hle. Chutia Hailey berin inthen a duh tak si ah chuan Brian-a pawh chuan a dang thei lo tih a inhria a. An inthen hun an awm dan tur te sawi dunin Brian-a chuan Hailey hnenah chuan in leh an fate pali chu a kuta dah tur thu a sawi a. Thla rei lo te hnua a insawn chhuah tur thu a sawi ve bawk. In luah tur danga hmuh mai loh chuan a nu hnena chen leh tur thu a sawi bawk. Chutia inthen tura thutlukna an siam takah chuan an pahniha room khata mut dun reng pawh a rem ta bik lo. Room a inriah chhawkin room a riak lo zawk zawk chu sitting room-ah thutthleng an mu thin a. Hailey chuan pangngai takin an inthen mai tur a ngai. Mahse Baina ve thung chuan en liam mai mai a lo tum hauh lo. Hailey chunga thuneih a duh tlatna chu a sim thei lo. Inthen mai tura thutlukna an siam hnuah Hailey FB account chu a awm loh hlanin a lo lut ru a, a thiante nena an inbiakna zawng zawng chu a lo chhiar sak vek mai. Hailey chuan an inhauh thinrim changa a hriat loh tura rin a thiante nena an inbiakna zawng zawng Brian-a'n a sawi chhuak ta fo mai chu a hrethiam ta. A account hack sak a ni tih hrethiamin a thin a ur hle a. Brian-a run luih nan FB-a a relationship status chu thlakin married tia dah tawh chu single tiin a thlak ve ta hmak mai. FB-a thiante leh a chhungte chuan inthen an tum thu hi an la hriat chiah loh vangin mak pawn ti hle a, phone call pawh a dawng hnem hle a ni. Hetih hun lai hian Brian-a hi in a awm lo va, a thiante nen papa zunin ho lai a ni. A phone an en chuan Hailey status thlak chu a hmu ve nghal, a sa ta phat mai. A lo innam ve deuh tawh bawk nen, a thiante hmaah chuan a inhrosa nasa hle a. He nu hi ka that dawn tiin a au ta chiam chiam mai. Keiman ka nei thei lo anih chuan tu fa maiin an nei bik tur a ni lo. An neih hmain ka that dawn a ni tiin a tawng chhuak hial a ni. Brian-a hian Hailey-in a then tur thu FBI mi zawng zawng hmuh tura a pho chhuak leh a chungah thuneihna a nei tawh dawn lo tih a inhriatin a lawm lo a ni ber. A status thlak zan hian an inhau nge hau lo hriat chiah ni lo mah se a hnuar Brian-a chet dan atang hi chuan. Hemi zan pawh hian a ngawih mai mai a rinawm loh hle a ni. Hailey-na status a thlak atanga kar hnihna March ni 12 kum san i 19 a ni a. Hailey chu zing kar atangin an inthen tur boruak vangin a rilru a hah a ni ngei ang. A mood a off hle a. A hna pawh kal peih lovin a fate bulah chu nilengin a awm. Facebook-ah lutin a thiante leh a chhungte a be kual hlawm a. A hma hun tur hre lawk lo mah se engemaw takin a mawlh ve pawh aniang. Khua lo thim a zan a lo nih chuan Baina chu inah haw lovin papa a thiante nen zun in ho va. Hemi zan hi Hailey sofa riah zan a nih avangin Hailey hian Baina haw hma a lo mut fel a tum a ni. March thla tir a ni a, khua la vawh deuh hlek avangin sleeping bag pahnih a hman thuah bakah kawrlum pathum lai a hak thuah bawk. A chau ve deuh bawk nen rei lo te a muhil zui ta a ni. A tuk zing var ṭianah chuan Hailey nu chu an inpiah mai a fanu te ina naupang ṭap thawm chuan a ti harh hlawl mai. Hmanhmawh takin tukverh a dak chhuak a. Hailey te in kawta a tute pali thlabar hmel taka an ṭap chu a va hmu ta. Hmanhmawh takin pawnah chuan a tlan chhuak a, thil awmzia chu an lo hrilh a. Hailey te fa zinga pakhat chuan a nu chhuatah a tlu a, nasa takin a thi a, a thi a niang tiin thlaphang takin a pi chu a lo hrilh. Hailey nu chu a hlauthawng kher mai, hmanhmawh takin inchhungah chuan a tlan lut nghal a. Inchhung a han luh chuan an sitting room chhuata Hailey ruang thisen baw nuai a lo let reng chu a va hmu ta a ni. Midang pun nghalin 911 an call nghal vat a, medical emergency team pawh rei lo te an rawn lang ve nghal. Hailey chu thawk tir leh tumin theihtawp an chhuah ve bawk. Mahse chhan tur reng reng a lo awm tawh lo a ni. Tichuan Hailey Jones-i chu thia puan a ni ta der mai. A lainat awm tak zet a ni. Hetih hun lai hian Baina hi inchhungah hmuh tur a awm lo va, awmna chin hria pawh tum an awm lo. Hailey ruang an buaipui mawlh mawlh lai chuan Blackwood Police Station lamah Baina chu a lo inlan hlawl mai. Police Station lo nghaktu hnenah chuan rilru mang tih hriat tak hian ka nupui ka that tih zawng a rawn sawi a. Police duty te pawh chuan mak an ti hle. Thun han zawh chian chuan a nupui chu a that ngei tih zep miah lovin a puang ta a ni. Baina hian hemi hma zan hian zankhua inzu in tlaivar a, zing dar li velah inah hawng chu choka lama lut tlang a, tah chuan chemte la in Hailey sitting room thutthlengah tui taka lo mu chu a duh tawk tawkin a pumah a vit ta zawt zawt mai a ni. Sawi tawh ang khan hemi zan hian Hailey hian vawt a tih vaiin sleeping bag pahnih leh kawrlum pathum lai a lo hak thuak an tih tawh kha. A thawmhnaw hak hi a chhah em avangin a duangin a vit hlei thei lo va. Mahse Baina chuan duh tawk mai a tum lo. Hailey nghawngah chuan na taka rek lehin a reh nat em avang chuan a nghawng ruh pawh a khaw lo hial a ni. Chemtea vih hi duh tawk mai seng chuan Hailey pawh hi a dam chhuak leh thei ang. Tichuan tual a that lo ni mai tur. An thawmah chuan inchung lama an fate palimu chu an lo harh a. Mahse Baina chuan chhungkaw nu ber Hailey thisen nena chhuata let reng chu a fate hmuh turin chhuatah a hnutchhiah ta tho a ni. Hetih hun lai hian an fa naupang ber hi kum thum mi lek a la ni nghe nghe a, an fate thlabar dan tur hi an khawngaihthlak tak zet e. An fa u ber chuan a nu ruang chu puanin a khuah a, a naute pathum chu pawn lama chhuahpui tichuan an tap thawmah Hailey nu hian a rawn hmu chhunzawm ta a ni. Brian Lewis-a trial hi kum sani sawm khan nei a ni a, a nupui a thah chungchangah hian police te zan buai ngai miah lovin amah ngei police kawta inpe a nih kha. Amaherawh chu trial a neihnaah hian a thiam loh thu a pawm leh tlat lo mai. A rilru lamah harsatna a nei avanga hetianga che ta mai ni hian a insawi ve leh tlat. A sawi dan chuan inthahna thlen zan hian zu a in nasa hle a, in a thlen hnuah an choka ah chuan a lut a, chemte a kut tin hle tum lai tak chuan Hailey status thlak chungchang a ngaihtuah chhuak a, tichuan a thinrim thut chuan engmah a hre lo zui ta niin a sawi. Tiang zan rei tawh zing lam leh nghal a, chemte a kut tin hle a tum hi a awihawm loh viau mai. A harh chhuah leh chuan Hailey chu a lo thi fel der tawh a, a thah lai pawh engmah a hriat loh thu a sawi bawk a ni. Jury te chuan Baina thiam thu saina chu ngun takin an ngaithla a, dawt a sawi tih erawh chu an hre chiang hle. A chungchang thu ngun tak an ngaihtuah hnuah Bain Lewis-a chu a nupui rawng taka tha avangin damchhunga lungin tang turin hrem a ni ta a ni. UK ah khuan FB status thlak avanga inthahna thleng hriat theih chin chinah pathum lai sawi tur an awm tawh a, hriat lem loh pawh an awm nu alawm e. Bain-a hian zel atang hian Hailey chhungte chu lehkha vawi engemaw zat a thawn thin a, an fate chungchanga thuneihna neih tir ve turin a ngen thin. Amaherawh chu Hailey chhungte hian an neih tir phal lo mai ni lovin a lehkha thawn pawh an chhiar sak ngai lo niin an sawi. Awle crime story lungchhiat thlak tak kan ngaihthlak te ngaihnawm i lo tih ngei kan beisei kan lo kir leh thuai ang.